Kapi thathin rim che dan rap thak ziak tu LD mar mishing ta hian zechi sang sang kan neya kan hun man dan po ai nang lo theu ome chu tiang zelin mi ze nang lo deuh deuh om khom ta chu du dan po ai nang phek theilowa chumi wang tak chuan tun tuma karan soi tur po hi tle mina dang dai don ani anni karan soi tur po hi dem vak thei po ani big lem lova in ngai ve dan ani emo ka hrelowa veng khat roi tu te po hian veng mor lama zuzuar te hi chu an ngam hleya man po an man jing hleya ma se tle ma khosa thei dewro man hnekin anin tlon sia ke mo ti mai thei ani sen thala tanga sum lo kal la veng chung mi har sa te chom don na tur te le ther hlo om thei chi te hi anina mamoa aphua adon turani tilawin mani vole wang ho in sem photin du to ka anin hai vor nuwa midang ten a thena zar chu an lo chang ve troka kein tilawin ani nei phot ro se ti naum ngai lowa karan soidu na chan po hi tuna karan soidu nen hian ain zule matin ni kan khuwa hi aizola tang hian darka ni vel tlan or chawania khonwam ve takani in ka hriani ti hian soitran ngal mai la kapi hi a fel hleya ambula ompo anuam hle maya atua te po hian kan ngai hlom em ema kan chung kwa hi min odder ve tu po anom ve nok bok pathianin minom puiani katibera ma se kapi chu lo upazelin apor som tran ta hle mai biakin po athleng pe meu to lova ain kolnan sum po kan sengna sa to hle mai ma se damlam ain chiat lam chu apanta zela anatna hi kan sarani ti kan soile lukange kan sum nei sa chu kan mang zo ti ti toa kan boi ru to hle mai kapa mang chuan zu zuarin hei hi abul tran na tak chu ni kapi ro hi chuan engma hrelo thunga ti chuan kan en kol thei ve trok troka veng chunga hroi tu te chuan an haider in ka hriani kan thil zor chu ma se thlathum vela vele chon kapi chu a thalo zuan hleya anatna tuar zolovin jingnam dar nga vela chuan min boral santa ni a thi don hian fia deuh main ron tonga mak takani thakhat don chu tong tha thei to si lo kha khati khan fia tak khan ron tong le loi sia amak ve bok e mani kapi chuan ka kal don hnaya tuna in thil ti lai hi ban san ro tin a soi zorwal chuan a chat thla chu ani maya engma hre si lova kha thil aron soi kha chu kan chung ko ho chu kanin en sha sha hlom mai tongna chang po kan hrelowa a thia tangin thla don chu kan mang le ta der mai engma thil danglam kan tong to lem lova kapa le kanu chuan a hlok na chu hrelak loin zu chu kan zuar le tran ta ni chu mai chu alani lo zui in chunga chuan playing card khel anna ching zuya ama chung konwam mi tena min op ve thin kha tuna chuan a bol hlo ta khop mai amak anti zo kani in chunga chuan playing card khel ten la ching zui ama chung konwam mi tena min op ve thin kha tuna chuan a bol hlo to khop mai in chunga chuan zurim chu anamin anri dur zela kaning thin khopa kanunau chuan kan ning hleya veng chung hruai tu te point min warning fo to mai za thlak du takani zan khat chu jinglamani ma to zo ko me dan ni velani to me kan mure diak towa kanin chu ain soi thuai maya kan harwal thot mai chuta chauka chhuata chuan polithina tuyom tlake chuayang hian atla chuai maya voi ni lai ani kapa chuan engeni tin chaukalama chuan tlan phei ngala chuat chu alo hu dep dup mai zurim la chu alanam hum zui le ngala sar tui chuan kan ruhul zunga kan boi hle ani chauka chuan kan ding huang hloma angai na kan hrelo e matin ni kapa chuan azu thuruk na chu ein ngal wata pek nga vela da that chu abo bang omlo na lo bo mai ni chu chuata tlake chuai kha ani nge yang le ma se tu ti nge ni tang le
kan mu tre vek lai ni box sia ko hming nen chuan kan mua kanu le kapa an ni tlunga atira chuan kanu nau ni chuan kapa chuan min ring hnel dewani ma se a hriat vele tlan chua kha nia keini chu khuma kan lo la om box sia maklem em chu tinge zupe kha atla ke ma kanin kha na taka ain soi a keri kha kan hriat theina na ti ani mai lo mo kan ti dewani kaunen phei chuan kan hlau ru to hle maya tui lo deuh chuan kan mu le tamaya engma chu kan tok zui to lem lo kanu te ne na kan mun na hi phonin ain dai dan mai ania zu chu kan la zuar zela kat po chu an la deng lui lui zel tu khat kanu jing thau chu a phun muar muar maya kaunen chuan min kai tho nga la kan va tho chuan room deuh min en ton chung chuan tinge ka thi chu tain pai dar nuaya hatia kan ni lo hrim hrim tin kan lo chang wata nang ni lo tu ma pai dar turanom lo hatia tui chu min choi tir nga la kaunen chuan ma kan ti hle mai pathian du ro zonga kanom wanga niang ti in kan ti ti na sa hle ani in kan thlen chuan engma chu an soi to lem lowa atuk le zinga chuan angai te bokin ka chu aloin pai dar le nuai mai le kanu chu min hau to lem lowa a chan chu amutona khan alu kham sira khan ada thlap khania kanu ngai po chu a tha to chi abik lowani kapil tha ani reng chu kan na ring phalowa zanmudria hian in hnoya kapa ju dana vela chuan thom hi kan hre thina kapain ain le engma mungai silawa kapaina chan naina chang ti a hriange a re mak zela a chan lo vele thom om le thina chumi thom vel chu hruai tu te chuan an hriange ni min man pha nge nge a kapa kha atang nge nge ni mak takani aom na chat chat kha an hriania mole hril tu chu anomani kan thil ton chu makan ti tran hleya zan khat ka thil ton chu oi om lo khop hi ala moi ani kanu te chu an mu hil vek to a kau po chu amu hil to tho mai engemoni hian min ti har ka ti maya chauka chuan kapi dam laya a khu khar khar yang chu ka hreta ni atira chuan ka hlau kher maya kain khu wata kau chu ka kai tho nga la kau po chuan thom chu a hre ve ta ani phei chuan a hlau le zuala chaukalama chuan a ve kwal ti a hriata a kha tokin a khu le khar khar thina ni kau nen chuan kanin kuwa kan hlau chu kan khor der der mai chuta chuata chuan zu phone ti mayang atlake le ta chuai chuai maya kapa chu rang taka thawin tunge ni tina en ngala angai te bokin chuat chu alo hu le zui to mai ari mana bok nen kan not le zung zunga agar bati kan chingala hemitum hian kan him hlawa tu man thom kha an shelo hlo mai kapa chuan awamak veo tunge niang ting tukbele kong khar te chu an en vut vuta ain kal thavek loi sia tuk thone lai chuan te hian ka soita ni nisan kamu chu ngatinge moni ka har hlon maya har chiang takani enge mo ka ngai to lai chuan chokalama chuan ke pen thom ka hreta atira chuan kan chung ko mi zunzunga tho anni karingani kau chu kabula lamu renga alamu tu em zuya ka ngai thlang ngai chuan a khu ta khar khar mai a khu dana tang chuan kapi khori ang chi chi khania ka hlau ta hle maya kain lu khu nga lani kau chu ka soi har wata ani po chuna hreveta ke ai chuan ala hlau zok ma le nga la chutianga a khu khar khar zo chuan ari le thuaya thil take chuai ri ni chu vele kapa kha a tho ta nga la abak chu in muang kha ni mai ka ti ta an lo ngai thatui hlea kapa chuan oi om lo lu tu ma hne na soi reng reng su atia engma chu a soi chun zom to lem lowani kanue ro chuangai chu thachi alowa playing card po khela du to lowa kan thil ti hi a hlok ema zuna nei nge ni kapa chuan asim thei lawani ber to ni hei takhi ni atir lama karan soi du na chan kha kapa ti lo chuan ti to lo kan du veka kapi na thi do na thu soi te kha kan soi thina
kapai ro chu aril ru chu alangai renga zan kha chu kapa chuan simrok na tur chu atong ve ta niang chu kapa hian zu hi in ve thin thawa ma se a in tam lem lo amu manga zonin voi thum lai mai kapi chu lo hmuwa a thin rim mel hle ni ome azu zor chu ala sim chuang lawa zan khat azu roi mu chu zun chuakin ti harin tu vera azung ani ome chuti azung chu in hnoi lama chuan thawm hria in a hoi thlanga la thlaeng nim ruai ena chuan kapi ngei mai chuan zupek nei na zun chu alo do ni ome a kut le lamin zufu na khai boka a hlau lutuk chu angoi renga a in thin har nuwa chuan tre thotin rang takin atlan lut ngalani a khuwa te chu asik hlut maya kar ni don cha khuwa sika heta tang hian asim ve ta maka mi te po chuan thok le khata kan ti top makha makan ti ve hlea kapi tha po achol ha dam ta nge ni heta chin hi chu vai khat ma hi alawin lan le to ngai lowani ka thian pa te sa chang ti buai tu kha ziak tu ld mar man lai kan pi le pu te hun lai kha chuan atam zualem ememo ti tur ania tuna hi chuan ramngo te lo chereu to in mihring te lo pung zelin ramngo tha te kan dai chereu zo to ni bera si huai bung huai le ram huai liam kon te chu lo ma se man lai angem em kha chu ani to lowa la tong chu anom ve fawa ma se man lai ang kha chuan an tong to lovin ka hriani hetiang hi chu oya oi lo turin kan na tong ve miu lowa ngai dan po ai nang lo nu in ka ringani kan bible a meu po ram huai chonoma he hi chu ka oi bur thung ram huai na aman ti boi po ka hria kan na soidon ania tun rum chu ka thian pa pasal thaton min hril hi kan soyanga ka thian pa hi thang ri khu mani mami district a an ni nge nge a ama atong tu te tonang hian soile maila fawang olen lai nia khuwa po chu atheng thonwam to hle maya lo lam kan tul to lem lo boka kan thian duna kan khoma lama sitlan chu chan kan tumani kan thian pa pakhat kol ruma chuan local ve tum no le ta ni ti chuan kan thian thum chuan kal chu kan tum ta kan thian pakhat hi muana ni ti kan soile sha mange ti chuan zan thum ri ka kal chu kan tumani ni lai nia kal tum kan nia thole nia chuan silai te en felin chul mamo te kan ti fela kan phur tlang hlea ni lai nia chuan kan kal tange ya a hlalu tuk lem lowa muang changin choi khama chuan kan chuaka dar som pakhat pel theta chuan kan thleng der mai korte bula chuan bu kan sa ramwak thang kan ni boka engkim chu kan hne so hle ni pakhatin thinglo fomin pakhatin bu kota tui hong thei turin alo siam thunga cho kan phun te chu kan bar nok noka silam chu vathli thlai kan tumani kan si chan tum hi tlaksi nia he si hi alwange tlan tu hi an tha thei le maya sanu hi achiar tep dup zelani ma se kan tile sha mange he si hi an huai nei nge ni changam hi an tha thum lawa ke ni ho hi chu huai sen tak ni lo maila doi jep tak hi kanom lem lawani ton hi kan la nei lutuk lo wang te po anima na le si kan va thlen chuan sanu chu rinang nge chuan alo chiar dep dup maya kan lom hlom hlea thang te te to in kan si chana lo lam mola chuan satang kan zonga hemitlai hian mona chuan sakhi ka pa kan lom hlea buklam panin kan pu ngalani kan hne so hlea a chek te siamin jan ria chu kan puar tlang hlea asadang chu kan re ve dal mai bok kan thlen jan hi chuan hadam nan ti in sa po kan chang lem lawa engma tok lem lovin kan muwa atu ka chuan ni lenga chan kan tumani zinga chuan thawin erong kan bol sok soka tlai lam chu kan kep tel ngal bok dar sari vela chuan tuk thuan chu kan ei fel der mai kan ei kham chuan puar del rual nan thing puite inin mezial te kan zuwang wanga silam chu kan panta channa thewa chuan kan thu farmaya sakhi le sanga lian lutuk lo chuan anon tlana ma se kan tumber sajukemo
sajai molo chu kan kap lova sia tang hian kan buk hi a hlalem lova chhuna chuan buka tluzalin tlai lama kan kal le ani sate lam chuan ron tlan mai zela kan tumbere ro are hri le mai dar thum pel theta chuan mona chu chome vel tilum tur le thing lova phom bel tur chuan kan tia kolanen chuan kan la chang ani khua chu athim thet thet tuang tia chuan ka chana thlang dawa chuan a ri sun sun maya ma se alo chuak mai lo ka nga krenga thom chu nei le thinin alen mel le ani nakina chuan kaning deuh chuan kan en thuta engma hmu tur chu om chuang lo sate deuh chu kap duila anum ve nual mai dariat vela chuan buk lam kan pana buk kan thlen chuan mona chuan in varei ve milo tia amit meng chutle min adang deuh ti ka hria choi kham chuan mei puite a in kan thua ka zot tange nge a muana chuan ti hian a soya thim thet thet khan in lo hong amoka tia buk lampana lo ri phei nok nok hi ka hria nangmani in ni ringin ka lo ngai ven lem lova ma se lo thlen ti om tak silawa chuan thomom na chu kaina engma hmu turam silo makkati angreng hle mai anu dewa chuan ka thlang lama chuan thil ri dup dup ka hreleya ka soi thiam dan ber chuan changel kung hi leya hian vari dup dupila chu chu ang ber ka ti ta ni uluk dewin ka lo ngai thla ke chuan sapuin le beng ani don chu tin ti danga kan pakaya zan khat chi ariana hunom to dona hemi zan hi chuan kan du ang sa om lo pon a om ka kan ti ta ni mei kan ai lai chuan mona chuan kan in thiar luk tin lai chu lai na kal ngala kan enjoy big lem lo thian pakola nen chuan kan ti siam siama mona po kan lo ngai ven to te chiam lo bani dar kar chan ve do na chuan kola chuan mona chu aban rei ve aron ti hlol maya ni tak a tin kan kowa min chhon ta hau lo mai kola hne na chuan kanen chilange tin mona kalna chun ka kalta a in thiana chu ka thleng maya ama chu alo om hau lova a in thiana bulvel chu kan chiana nu ma chu ka muta mai renga mani zon chu tha ka hriat lo wang chuan buk lam chu ka pan thuaya kola chu engkim ka hrila kanum zui ngalani nu chu kan chui zela kan au pa reng boka nu chu kan chui zela pakhat nu mai chu ang lawani nu chuan silam chu pan zela sei thlen dona chuan mona chu ni kho hrelovin thingbul ngengin alo thu zoi nuang mai kan kowa amar kan ena amar chu tha ma se a har mai theilowa buklam pan chuan kanin puak chhok ta ni bu kan thlen chuan toilum ten kan depa a hnu de ya chuan a ron har ta hlol mai khonge paliana kha ka hlau lutuk aron te khur dur maya engma hlau su ibula hi kan omania hlau tureng ma om lo tin kan lo hnema zoi muanga ron thu chuakin minen ton sek maya e khai tlema ka thilo chawlo male atia engei ton renga han soi te kan ti chuan mezial te paktal talpa chuan ti hian a soita khatia ka in thiar kha ka bullok lam ni om vela khan sakhi thau thaim mai khauma min hnung chhon zong na om thung in thiar zoa sa hlum thei mai karina wangin ka in thiar zo thuaya sa mai ka tum ka sat man lo chi a zel engin nge ni min mol ni ka zela lo ka tum lain ka bullo ka chuana boka sa ka tum lain ka sa thel zel bok si ani ka zela nakina chuan thing mul ka ti mai adum thurin ka hria lam khatang vela in hlata chuan an dinga a thing po ai nang hle mai akara chuan ka zui lut ve maya ma se ka chhip sama chuan engemoni chuan ron tham kang luk maya ka wa han tre ring kherem kanen chule palianem mai hi min tham chu ni in ka khor zoi maya tungei nei min thlaro ka ti chula arum mut ringot amul dura amengsen room main ka moni asan zong kha phit som tha chu haninge yangle helaya engei ti khowara hongal ro ti min re ko ka min paidor mai bok analu tu kha ka che thei manglowa ka vai ruaya kabula thing kha bokwa kin kapana
ka thu fel kha ka mit sula abak chu in ron muang kha ni mai atita ni makan ti chu kan ngoi renga eng tinga om tur nge ti po hria thiam hara kola chu athin rim hleya tloma lain hoi ho chu aw tur tamai kalo khap wata ka khap dai thei ta ramani kei chuan enge mo chu kan ton ngei karing huai hi pongpo taka hlau tur ani lova chauchi po ani lo bok bu ko ta mai kanai lai chuan lai nen buk yanga thing chu atam theyang ber kan fom ta ni kola le mona chu an muin ka hria ka fom zo chuan thing chu ka tua hlua mutpa chuan in man ruwa kha man mai thein da ro eng po thleng se huai taka om tur tin ka fuipa kamo ve ngal maya kan ti liam zo chuan kan ching tan niang chu nari in buk chung chu akhat ta ngalani kan mu hil fel orang ti a chuan buk chung chu lung thil hian anon vom ta ur maya kan thu chuak ngala tunge ni kan ti vin thaka are duak mai are reilo tuala kan mai pui che chu adar ur maya a trek chuai thei mona chu a khor hlak maya kola hne na mona kha veng tlat ro ka tia buka tang chuan ka chuak nga mai bik lo kola ram huai chau wang vekani pon lam chu kaina mai pui chena sira chuan thudum nguk mai ka hmuwa ka trimuai uai thei lim thla te po ang ma zo kani min hnung chon zong na thuwa a chele rut thina hon mai chi lo mo tin thien te chu kan rona ngai dan pon nei thiam lo pona thudum nguk chu ka mai ka tuma alo om le to lo wani kan buk sira chuan reng chuain aw khok tarum mai le aring boka niang kan tre rual thot thei ani ama mu thei si lo chuan min ti thabar hleya akha to kina aw khok le rum thina mona phei chu atong thangam to lova akhur zoi to mai kan mu lui le maya rei po kan lamu lawang ti a chuan kan chaklama tang chuan aron ri tharum maya lung lian deuh ron sot thla chu ang berani kola chuan chu lungaron lum tina tlan chuak ngala muana po chana zui chuak ngala bu ko ta thinga chuan an pakai ngalani minaw tuara ka chuak du lem lova huai ho tia ve ka ngaya ma se bu khen ma china top zela launa ka lai nui te lam chu aron za zo kani kola te chu ka ko ngala ngoi rengin aron lut ngala muana aron lut chiang tia aron aw khok le tarum mai kola chu aron tre lut ani bere hong mai chu thain kan hreta chutia buk chunga kan thut lai chuan buk chung chu aron in the hlim thuai mai le kan mei pui chea chuan avom thla thuai maya mei pui la lingwam ham po chu a trek dar chuai theya arum muta vanwara chuan paliana chu alo ding run maya mona hlalu tuk chu athidang lo chawani mona chuan honga ngati chula paliana chu ameng sen room maya chauchia kan ruat lova engtin ma min ti lo ma se ami uap kha anai mani boina na sa jok to ai chuan tin kan in siama kholam chu kan pan tanal nanani bu kan chua san borvel hi jingnam dar khat vel ani to ome chulai ram chung kan kal chung jong chuan kan bul hnaya chuan min zui tu anoma kan sir le nunglama chuan anon aw chhel le chuai thina nung ka dola to khom chu aza chuai theya kal chakru in tiangai sanwa kan kal chak dan kha kan tan angma jok tlaksi ram kan pel nuwa chuan thom chu are ve chawani ataka hanton ta ka chuan thawa min manin tiril chu afan rai mai anuam em lo kan na ton ngai lo wangin ka oilu tuk ngai lo wa atak nge ya hanton ta ka chuan adan chu adang hleya pasal tha tam tak te pon anton po hi alora pom e mani hi khati pui ve ta ni ti chuan munrem dewa mei kan chema kan thumuta a chan chu hlo chama zan lai han ho kha kan hre ve mani atu ka chuan kan van ne siamin sangal ka kap hlo maya lo cham chuan kan ho ta em lawani hemi tuma tlaksi kan chang hi chu thei ngila harema karon thai lang ve ni ye tuna chuan ambul velaram te hanwa chereu zo towa engma ton han soi tur po om to lem lo
kan kho pasal tha pakhat pon tlaksi chu voi khata chang veya khosik sang taknen aron hong tok to a athil ton an zo poina soidu lo hrim hrima voi khat ma hi akal non to lova ka zo chhuat thei chuan kalaron sel le don chawania